Awle kan channel ah kan lo let leh ta e, tun tumah chuan thian bum hmang episode 5 na kan lo ti chhuak leh tawh dawn a, ka hri tlan em avangin tawng pawh ka tawng tha hlei thei lo a, ih tawng ngaihthlak hreawm deuh te pawh a lo awm anih chuan min lo hrethiam dawn nia. Tichuan a tir atanga tawp thleng a min lo en sak ve turin kan ngen a che u. Hei vawiin ni chu nuam hle mai. Room a awm mai mai lo hian pawnah te kan tei chhuak ve nge. Mumbai nang ma ka ling la tu aw mi kalin man palh loh mai ang che. Awle nu leng la miah lo ang. Awle nang ma ka leng thei aw baihte. Awle nu nangmah fel e. Keimah baihte te kawia ma leng la miah lo ang. Ka pi hei in in kawtah hian awmpui in mamawh thu a inziak a hei khawngaih takin in awmpui ka lo en theih ang em. Awle baihte ngatinge nangmah tu tah tep aw nangmah kha awmpui ni em em ang awle awle awle. Ka pi, ka lawm lutuk aw, ka lawm lutuk, ka lawm lutuk. Ale ale nangmah tak em em ang naktuk tang mi duh a. Aw aw naktuk emaw eng duh duh hun a ni mai duh chuan tunah pawh ka peih reng e aw ka pi. Ale ale nangmah chu naktuk a tak em em ang aw bawihte. Nui keimah ka lo haw khat tung e awi mami ka. Aw keimah ni awmpui tar kan naktuk tang lo tak dawn a. Keimah ni lo la chu mel te kawp mai. Ka nge keimah fanu lo awm a tel lo na si. Keimah ni fanu ka pawnah kan leng tuak lawk a. Keimah fanu chu ti chu lo vat chu. Keimah ni lo la chu mel te kawp mai tu nge mi ngaw. Ruati ka nia. Aw nangmah Ruati chu let tuk aw. Zawi, i dam leh thuai ang, lungai suh, Pathian in a ti dam em em ang che. Thil pakhat ka zawt lawk tih ang che. Aw, enge ni ta? Zawi dam loh thu hi a chhungten an hria em? Ai, hre lo. I a nu khan thla hmasa hmasa leh vel khan i US ah a zin bo san a, mahse khawte tang khan kan inah a rawn awm a, chuan mahse kan inah khan min boral san ve tawh bawk nen khan kan pahnihin tian kan in enkawl chho ve mai. Awle, a tha e. E, thiannu, khatah khan i lo awm alo ka zawng nasa lutuk che a, in thenawm nu in i i awmna min hrilh a, hei birthday party kha kan nei tawh kan hmang tawh dawn lo kal rawh. Ui, leh timing lo thin e hei, Zawi ka awmpui alawm, a dam lo a, timing lo thin lutuk, nangmahni in lo va lawm hrih mai ru nangmahni in. U, khatiang te kha chu doctor ho in an lo en thli thlai ve mai ang. Ah, ka lo kal hrih lo mai ang, nangmah hi va lawm ru. Chutia mi lo kal rawh i tel lo zan zan hlei deu. Ka lo kal hrih lo mai ang ka tih chu, nangmah ni in va lawm mai ru, ka tel lo pawn in lawm ve thei reng. Hei ka thian duh tak, Zawi, ka awmpui angai alawm. Damdawi inah amah chauhin awm se, nakinah thiu te a ngai ang a, puitu tur an awm dawn hleinem. Bakah keimah te hi doctor te hian thil hi min zawt reng a, ka awm loh chuan Zawi hi a tawng tha thei hlei bawk si lo a. Aw, chutia i tih deuh deuh tlat te chuan ka kal mai niang chu. Nin awm chang chang thin lutuk mai. Thla thum vel a liam hnu chuan Ui ka ti nge bathroom ah te hei min hruai kual tak a i sawi tur chu sawi vat rawh. Hei Buipui hi phuba lak a ngai. Eng a eng phuba maw? A thawnthu zawng zawng i hriat vek a ngai lo ang, phuba lak dan tur min hrilh rawh, min ngaihtuah pui rawh, chu chu ka duh ni. Ai, thiannu, i rin ang em em a, sual chu ka ni lo ania. Ui leh kal daih chhu reuh e! A story zawng zawng ka hrilh hma a. Ui aw, buaipui te kha va hrilh riu riau ang tih te hi nia ka hlauh nia. In la fel e. A pawi lo ve, ama puihna kher ka mamawh lo. Mahse, buaipui te kha lo hrilh ta se. Ui aw, ka van che chhe dawn tak, lo hrilh ta chu ni se. A pawi lo ve, hrilh pawh ni se, ka plan hi chu ka ti hlawhtling ngei ngei ang. Mahse, inngaihtuah nan hun rei tak ka mamawh dawn nih hi. Vawiin chhuna birthday party a ka sawm a, bum ka tum nen nen ka plan a chhe vek a, daltu eng eng emaw hi lo awm ve ziah Lalzawi hi a. Zawi vang hian ka plan hi ka ti hlawhtling lo ve ziah nin awm lutuk mai. Mahse, tun tum chu a dal kalh tawh miah lovang Zawi hian. Ahh, engtin nge niang aw? Ahh, ah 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 ah, daiah ka hruai ang a, chuan ahh, ah chutiang ni lo. Chutiang chu chuan a hahthlak lutuk ang. Dai hla ropui si heta tang chuan kan veng hi chu a pil rel bawk sia, a lai takah a awm bawk sia ka tihna. Ah, ingaihtuahna hun chu ka nei em ang chu maw? Kal phawt. Than te u, tun tum ML tournament tur hi ka hreh a har hmel. A hreh duh suh, a har viau pawh ka ring lo kei chu. A, kan pro ve tawh tho a, a har vak lo ang. Kei chu Mizoramah palina ka ni tawh si. Ui ni maw? Kei chu i Mizoramah chuan maw i pa sarihna vel aniang. Lo in practice chhung ila. Ti ha, in practice tih vek peih lo, chu chu ni mai, ka thiam sa moms. Thiam sa pawh ni la, in practice ve hrim hrim kha tha alawm. Sanga. E, kei chu in practice ka peih la, ka thiam sa hahai. Ka thiam lo i ti zo chiah maw ka tia. Ka thiam lo ti hlei nem har hmel ka ti nih kha, mak thin. Thian te u, thian te u, i Zawi kha i i a zual vak ania lo kal ve teh u, damdawi inah kan kal vat angai ania, min pui rawh u, min lo pui rawh u, a zual vak ania aw. Kan hman lo, ML tournament kan nei dawn, kan in practice dawn, kan hman lo. ML tournament tih vel mai mai a hau lutuk, Zawi emergency a zual thut ania, damdawi inah kan kal vat vat angai. Chiam chiam thin a che, Zawi te chu damdawi inah awm sa reng lo mi. Awm lo e, nimin piah khan damdawi in atang khan kan chhuak a, mahse nachin deuh khan a rawn zual leh thut a nia. A zual thut leh ambulance koh mai la, keinin tih theih vak kan nei chuang hleinem, doctor pawh kan ni hleinem. Dik lutuk, bakah ML tournaments kan nei dawn moms kan hman lo. A ho lutuk ML tournament tih vel mai mai, lo kal vat ula ni mai, keimah chauhin ka buaipui thei lo. Ruahmanna i ti ching pen zo a ninawm, va kal phawt rawh tih theih kan nei lo keinin Zaui buai leh buai loh chungchangah. A dik chiah mi hrim hrim a nge Zaui pawh chu lo kal san emergency nih tawh te chuan ambulance a au vat mai rawh keinin tih theih kan nei lo maw? In la hre ve khawp ang. Tui ninawm thei lal tha nui hi chu a buaina buaina hi ti reng mai thil mang ang deuh hian rawn sawi lut vak vak a engmah ni hlei si lo hian moms Ui dik chiah thian a buaipui hi chu a thil mang ang deuh hian a rawn sawi lut vak vak a ui dik lutuk hehei ti leh mai mai la moms i tournament kha zan dar kua a ti rawh aw zan dar kua ui mahse zan dar kua hi chu maw i ka nu leh ka pa te hian i men thlen an phal tawh lo a dar ruat ah hian mut ngei ngei ngai a ninawm thei em lo mahse chhuan lam hmangin in inah ka lo kal ru dawn nia. Ui, naupang chhiat thin e, naute ang chiah in an la enkawl che nih hi, i nu in zan dar kua min thlen a phal lo maw? Aw, phal lo chu nih hi, ui, ka min tlat naute ang mai hian min enkawl reng a maw, puitling te kan ni ve tawh a tunah chuan. Awle, kha kha tun tum atan chuan ni leh hrih phawt se, episode 6 na ah kan inhmu leh theuh dawn nia. Chuan Twinkraft siam hi a hau tak ve em em a chuan regular taka kan lo upload thei lo a nih pawn in mi hriat thiamna kan lo deal hmasa a ni e. Chuan The True Hero episode 2 hi kan lo la ti chhuak thei hrih lo a, kan theih vel ah tih chhuah vat kan lo tum dawn nia. Kan video te i lo en avangin kan lawm e. Kan video te a zau theih ang berah te min lo share sak ula. Chuan subscribe leh like leh comment te pawh kha a free vek a, min lo hmaih sak lo ula kan lawm hle ang. Chuan tun atang chuan first kan pin tawh lo anga comment tha tak tak lo comment ho hi kan pin tawh dawn a ni. Bye bye ule!